Awle, Rina u leh naute, kan chhungte leh tlangtin leh mualtina kan thiante Lalpa Isumin chibai ule. Pathian thuchah thlamuanna fuihna thu tawite han sawi ka duh a. Kan chang thlan atana Exodus bung 17 chang riat atang hian lo ngaithla ila. Tin, Rephidim hunah chuan Amalek hovin Israel ho chu an rawn bei ta a. Chutichuan Mosia'n Josua hnenah, Kan zinga mi hi thlang chhuak la, Amalek ho hi va bei rawh u khai. Naktukah tlang chhipah khian Pathian tiang kengin ka lo ding ange, a ti a, tih hi. Pathian tiang kengin ka lo ding ange. Pathian tiang tih kha thupuiah kan duh a. Hei kan tunlai boruak kan hria a a Covid 19 Corona virus kan ti awl lo va kan buai em em a. Chuvang chuan Kohhran ho te tin a ram pumin khawvel pumpui mai kan thla phang a kan thla bar a kan lungngai a kan boruak rit em em a ni. Chung karah chuan Lalpa mite Lalpa ringtute kan innghahna leh Kan beiseina awm chhun chu Pathian thil tih a ni a. Damdawi tha emaw, doctor emaw, mithiam zawk te inpekna hi a hlu em em a, mahse Lalpa puihna tel lo chuan kan ram hi kan chhanhim zo lovang, kan mite pawh kan chhanhim zo lovang tih te hi kan rin dan a ni a, dik pawh dik a ni. Engpawh ni sela tun hunah hian indona hmachhawn kan ni a. Lalpa Kohhran hoten kan mamawh ber chu tun hunah hian kan hmelma min ti buaitu, min ti chautu, min ti lungngaitu hi keini aina lian zawk thin si a. Chuvang chuan ral thuam emaw hmanrua emaw thil dang dang hi kan mamawh em em rualin Pathian awmpuina, Pathian Thlarau Thianghlim thil tih theihna hi kan mamawh ber a, chutah chuan hnehna a awm a ni. Chhungril thlamuanna atang hian chakna a awm a, chhungril thlamuanna atang hian beiseina a awm a ni. Chuvang chuan kan hmelma min beitute lo hmachhawn tur hian Lalpa Kohhrante hian kan mamawh number one chu Pathian tiang a ni a. He tiang hi kan hria a, Aigupta ram atanga an lo chhuah dawnin Mosia khan Faro hmaah khan thil mak tihna hmanrua tan a hmang nasa em em a, Pathianin keng tlat turin a ti a hmanrua a hmang thin a ni. Lalpa Kohhran hote pawh hian eng harsatna pawh tawk ila, eng pawh hmachhawn ila, lungaina leh buaina karah pawh hlimni leh lawmni zawng zawngah pawh Lalpa rawngbawltute hian Pathian tiang hi kan lek tur a ni a, kan theihnghilh tur a ni lo tih hi kan sawi hmasa duh a ni. Chuvang chuan Lalpa Kohhran hoten Pathian tiang kan neih chhung chuan hneh theih kan ni dawn lo, miin min hneh thei dawn lo a ni tih hi ring ngam ila, chuvang chuan Pathian Thlarau Thianghlim hi kan mamawh ber a ni. He tiang hi Mosia hian kengin Amalek ral hmachhawn a tum tawp mai a ni a. Josua te sipai tha tha te tir mah sela, Pathian tiang, Pathian tanpuina tel lo chuan an hneh dawn lo tih a hria a. Mihring lama inbuatsaihna chuan an lo inbuatsaih ve ngei e. Mahse Amalek ral kha an lian hle mai a ni. Amalek tih chu phaizawla chengte tihna a ni mai a. Phaizawla chengte bei tur hian Pathian tiang kengin tlang lamah ka lo han chho ange. Mosian a ti daih mai hi a ropui khawp a ni. Chuvang chuan Lalpa mite hian Lalpa mite chhan nanah leh kan khualzin kawnga min lo dal thei, rinna kawnga kan kalna min dal thei bei let tur hian Pathian tiang kan mamawh ber a. Khawvel hmanrua zirthiamna te, sanna te, sum leh pai te, finna zawng zawng hi tangkai eng ang mah sela, Pathian tiang kan ken tel loh chuan Lalpa mite hian hnehna kan chang thei dawn lo va, hmalam kan pan thei dawn lo. Chuvang chuan tun hunah hian Amalek ralin min rawn run mah se, Pathian tiang kan nei alawm, Lalpa Thlarau Thianghlimin min awmpui alawm tih hi kan rilru ah hre tlat ila ka va duh teh lul em. Chu Pathian tiang chu min a ken chuan Thil dang zawng zawngah chhuan tur nei lo mah sela, Lalpan hnehna a chantir a. Pathian tiang keng lova lehkha thiamna hrim hrim tiang te, sum leh pai ngahna hrim hrim tiang te, e, in leh lo ro sum leh pai hmanrua neih thatna hrim hrim tiang te, e, heng zawng zawng hi hman tlak a ni lo va ni. Pathian tiang hi thlamuan nan. a tling tawk a. Chuvang chuan Lalpa miten tun hunah hian Covid 19 kan tih te, harsatna chi hrang hrang kan tawhah hian kan mamawh ber chu Pathian tiang kengin tlangah i ding ang u. Amalek ral khan chak em em a, Israel fate erawh chu Aigupta ram atanga rawn chhuak an ni a, an chau rau hle a, ei tha hmu lo an ni a, hmanraw tha nei lo, inbenbelna pawh la nei lo khualzin kawng zawh an ni. Mahse, Amalek ho chuan i khawngaih ang u, e, an chau rau em mai a ti lo reng an ti lo re reng a, rawt chimih vek an duh tlat mai a ni. Chuvang chuan kan hmelmah hian e, kan chak lo tawh nak lai hian min dim dawn chuang lo a min tih ral raih hi a tum a. Kan rinna te, kan taksa, kan rilru, kan thlarau tih boral hi hmelmah in a tum lian ber a nih avangin Lalpa Kohhran ho te u, Pathian tiang i keng ang u. Lalpa rawngbawltu te u, Lalpa mi hman te u, kan hruaitu te u, Pathian tiang kengin tlangah ding ila, tichuan Lalpa sipai te zawng zawng hian hnehna an chang dawn a ni. Mosian Pathian tiang a leksan zawh poh leh sipai hoah khan hna a thawk a, Josua hoten hma an sawn a ni. Mahse a leksan zawh loh a ban a tihthlak chuan Josua te an chak lo. Chuvang chuan Pathian Thlarau Thianghlima, Pathian Thlarau atanga dina Lalpa dawra Lalpa hnena tawngtai hi kan ral thuam a ni a. Chu tawngtaina tel lo chuan kan hmanrua leh kan hriamhrei, kan thil tih theihna, kan ropuina, kan member tam leh tlem lam te, kan sum leh pai zawng zawngah hian engmah chhuan tur a awm lo reng reng a ni. Chuvang chuan Paula chuan Thawhnih Korin bung sawm chang thum leh chang li ah tisa a awm mai la, tisa in dovin kan indo lo. Keini in ral thu awm te chu kulhpui nghet tak te thiatna tura Pathian zara thil ti thei tak a ni, a ti. Lalpa fakin awm rawh se. Pathian zara thil ti thei tak a ni, a ti a. Pathian zarah lo chuan thil tih theihna kan nei lo. Chuvang chuan Lalpa Thlarau Thianghlim chang tawhtu, Lalpa Thuthlung ropui neitute, Lal Isua ringtuten Pathian tiang i lek ila, hri tha lo a ni emaw, thlemna a ni emaw, harsatna a ni emaw, kawng tinrengah chu chu kan hneh theihna tur atana Pathian tiang hi a pawimawh ber a ni. Pathian tiang kengin tlang ka lo han ding ange. He tiang hi Mosian a va hmang tangkai em, Aigupta ram bawi an tanna atang pawha An chhuahna tur atana Pathianin hmanrua pek a ni a, tuipui sen kamah pawh kal ngaihna an hre tawh lova tuipui sen a lo cham put mai a ni a. Mahse, Pathian chuan, I tiang kha tuipui chungah lek rawh, an ti a, a ban an phar chuan tuipui chu a lo inthen ta mai a ni. Chuvang chuan kan hma harsatna awm zawng zawng tuipui lian anga min lo dangtute pawh kan paltlang zel theih nanah leh Tuna hun thim hun harsa pawn chhuak thei lova kan awm mek lai pawha kan pal tlang leh theihna tur atanah chuan Pathian tiang Lalpa thlarava kan din a, Lalpa hmanraw min pek ropui tak hi kan chawisan a ngai a ni tih hi hre thar leh ila. Inchhungkua pawh he hri lakah hian him mah ula, hri dang dang lakah in him lo palh thei e, Pathian tiang in kawl em? Pathian tiang in lek em? Chuvang chuan tun hun hi Lalpa dawr nan Lalpa tiang lek chhuahna hun atana hmang ila, Pathian tiang kawl mi, Pathian tiang kawl tlat chhungkua, Pathian tiang kawl tlat tu mimal Kohhran kan lo nih theihna tur atana vawinia hin infuih thar leh ila, tlangah khian Pathian tiang kingin ka lo han ding ange tih hi kan rilru a awm tlat sela, chuti chuan Lalpan hnehna min chan tir anga, chuti chuan thlamuanna keimahni a lo awm anga, Pathian tiang lo hi chu thlamuanpui tur reng reng kan nei lo, Pathian tiang lo hi chu chhuan tur re reng, chelek tur re reng kan nei lo a ni tih hria ila, Pathian tiang chu hawh u i lek ang u, Pathian tiang lo lek ngai.